Hauruang khua kan luta Hauruang khua hi lung lei pela lung lei do ta omania ti hian lung lei train kan suaka buk nu ma kan kaldona akal konga khua omte kan lut pilang don ani Hauruang khua hi khodunga thui a sei khop maya ti hian aton tira tang point kala lova aza ve deuh tho kan tlan tua la chau kania ati lama camera kalawin ring man lova hian khodung hi sei em ani asan pain a khua hi kan thang van lom don lova chuwang chuan kan konga khom ang te hian bas kan chuanga ti hian ei bas chuang tu chuanin camera lek po afu te lom phut maya chubaka camera kadana la microphone kalung vo sa lo chine tian voice kan record soba ai en pon lu ati nuam lo deuh sut mai theya ase milo en sak deuh nok mai ni chu hian kalkonga khom te tlan pa kan lak thi kan da deuh zuai don ani buk nuam kaltu kan nia ti hian tuna hauruang kan thlenga hauruang atangin hauruang tota Phairuangkai te tin Chhumkhum te Rangte te Lalnutui Khua Lo chun chu kal pain kan thlir thei zeng lo na ni Phairuangkai kan lu le don sia aku sung kong hi hop lo ni Phairuangkai khua Phairuangkai hi aku chung Phairuang lui kan na lei an siam thata wangin aku chung pa ngai lama tak akal thelo lei om na lama akal thelo wa
he langaya chuan veilama hian kalphei chuanin lei auma lei ka nangaya akhopui akhochung tak tak lam ania ti chuan hei tuna hian ding lama kan pe nangaya chan chu lei so an siam that lai ni wangin he ta thlang lama helna an siama son kan ma kan buang son lei so siam that ania chuan hi Phairuang le hian lei an chung khata hian a hel na an siam a he da an khothlang lama tang hian an hel kual ta a chuan a khochung a bok ka tlan lu chole nga khochung kong dung vel hian ho le don hei lei hi rei lo te a siam that thuai bei sei la takin ala ba thai mai to ni Chhumkhum khua kan lut le ta a khoming hi kan chhir mai khan Chhumkhum ti tura mo ka tia ma se Chhumkhum ti zok tura lo ni ome e han mai to mai po hianin ani mel viau zok mai Chhumkhum chhumina abo luk thin te po ni mai the ka hre chiang chial wa chhum kha a kho kha na khum deuh lu ni ber ani chu kan ti ngota lo suy dik lo do ni chuan a hre zok ten comment lama lo suy chiang lại mấy xe la chuan công tung hian an tam vak lo ani mai the Chhumkhum khua hi chuan helai hian in omna bit lai an thing chho le a ding lama hian tlabung kong lam a penga ti chuan kai ni chong te ro ta kan kal tlang phei zel ani tuna hian Rangte kan thleng le a Rangte khua kan lut don ani Rangte po hi a khodung a sei khop mai a kong dung a hian an in tlar thui deuh ani kong po a tha par par hle mai a ruala lung thleng hian chuan kong hi a tha mar viau a ruala lung le chong te in kar hi a tha vak lo lai te ala om boka ti hin kan kal zela Rangte khua te Lalnutui te kan kalai bor vel hi ruwa te sura khua te aron dung te rui maya video te po yet him de rui maya aen te pon lo de mai thei ni
Lalnutui Khua kan lut le a Lalnutui hi khua a lian lutuk lova ti hian kong dunga in tlar hi an ni deuh mai a ti chuan Lalnutui le ruala lung in kara hian south lungrang khua a awm bawk a ma se south lungrang hi kong dunga an awm lutuk lo khita a chhak kong chhak lama an awm a kong atangin a peng lai vel hi kan la talova camera in kan cover talova Lalnutui le ruala lung in kara south lungrang a awm a khua po a te chelova khonwam tak mai ni amaro chu kong dunga ti lan tu tham an awm lo wangin kan tilang lova kan kal chuan kan hремai nga Lalnutui kan pe langa ti chuan engemaw chen kan tlan nuwa lungrang peng south lungrang peng alungom don ani ase chu tun ve diwa chuan kan tilam talo ani ruala lung kan lut chia ruala lung nge ruala lung po kan lo ruala lung ma se a kho chung kan valu thei lutuk man lo so a kho lu tak tak main la hen kan peng dona ni zete kan kal dona buk nuam kan kal dona chu se te tragin la hen kan peng dona ni kan la kwal vel ki manga hian zete kilometer nga latia zete ta tangin kilometer rukvel buk lo malati ta chu kan kal dona e ruala lung kodaya peng dona